Lungleng kaya Hmeichhe Naupang Ruang Nia hriat hmuh ane fin fiat tur an kal mek he news se bingwana news atangla kania Ruang Nia hriat hmuh ane voinili chmadar somvel khan serlui Lungleng kaya Hmeichhe Naupang Ruang Nia hriat hmuh ane Ruang Nia hriat hi PHE monitoring station a duty tenan hmuh a che to hle melthum leimin an hnola wanga nuna chan ruang la hmulo mi palizinga pakhat debora la lom omi kumsom pakhat anile nilo fin fiat turin amar cheng tu ten Ruang Nia hriat an hmuh na hmun he thu zelai dar som pakhat le min chamli panga hian an pan mek Sabha MP thar kan nei ta Mizoramin member pakhat nei na Lok Sabha in puya ZPM candidate Purichat wal mangai chu neta ka thlan thlina ne Purichat walal mangai hian ama nei ber tu MNF candidate puke walal vena chu vote sing sari do ne ne MP thar tur Purichat wal mangai chuan thlan thlin ani na pathian ne na lom thu soya Mizoram puile in thlan boy pui tu jong jong te ne na lom thu soi ne in thlan campaign laya au la te chu thei to pa ti lo thlin atum don ti soi bokin state sarkar tan tangkai taka na tho atum don ni na soi bokane